Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu Si Liansangpuia. NGO Coordination Committee chuan tuialhthei man tihsan chungchang ennawn tura Cabinet thutkhawm hma chu tuialhthei man tihsan chu tihtawp rih tur a ni ang tih Chief Minister-in a hrilh an ti. Chief Minister Pu Lalduhawma kaihhruaiin chhiah thar siam lova chhiah lakkhawm tihpun dan tur inrawnkhawmna nei a ni. School Education Department chuan zirna in hrang hrangah zirlai naupangte tan tui indar vawi hnih ai tlem lo vaw theuh turin thupek a chhuah. Prime Minister Narendra Modi chuan ni hnih cham turin vawiin khan Laos a thleng. Mizorama NGO hrang hrang intelkhawmna NGO Coordination Committee chuan tuialhthei man tihsan chungchang ennawn tura Cabinet thutkhawm hma chu tuialhthei man tihsan chu tihtawp rih tur a ni ang tih Chief Minister-in a hrilh an ti. NGOCC leh Mizoram Commercial Vehicle Union, MCVU, te hi vawiin khan Central yma Committee Room-ah an inkawm a. NGOCC Chairman Pu Lalhmachhuana Central yma President kaihhruaiah hian tun hnaia sorkarin oil man a tihsan chungchang leh a kaihhnawih te, Mizoram Commercial Vehicle Union in kar leh ni 14 atanga oil man san leh kawng chhia vanga tan loh an tum chungchang te sawi ho a ni a. Tun kar thaw leh nia Chief Minister an hmuhnaah Chief Minister chuan oil man tih to chungchang hi Cabinet meeting thurel a nih avangin Cabinet meeting bawkin a ngaihtuah leh a ngaihthu leh Cabinet meeting koh thuai nih tur thu a sawi a. Chumi chhung chuan hman rih loh kept in abeyance a nih tur thu a lo hrilh niin NGOCC hruaitute chuan an sawi a. MCVO hruaitute chuan tunkar inrinni ral hmain sorkarin tawngka ngeiin a hmalak tum dan hrilhfiah se an ti tih an sawi a. Hei bakah hian NGOCC hruaituten sorkar leh MCVU hruaitute inkawm dan tur ruahman a lo siam se an ti bawk. Heti lai hian petrol leh diesel man tihsan duh loh lantirna hi Aizawl City Bus Owners Association, ACBOA, chuan an thlawp thu an sawi a. Kar leh thawh tan ni atanga Mizoram Commercial Vehicle Union-in lungawi lohna an lantir hunah an pawl huap chin city bus zawng zawng an ding ve dawn tih thuchhuah siamin an sawi a ni. Mizoram Merchant Association, MEMA, General Headquarters chuan NGO Coordination Committee leh Mizoram Commercial Vehicles Union ten Mizorama oil man tih to chu tihniam leh tura sorkara nawrna chu awm a tihpui a, an thlawp tih an sawi a. Mizoram hi India ram kilkhawr, Myanmar ram hrul awmin tlang ram kawng tha bawk si lova awm a ni a. Bungraw phurh man hi state dang aiin a sang tawh a. Tun anga oil man tih san a nih chuan bungraw phurh man a sang lo thei dawn lova, bungraw phurh man a san chuan bungraw man pawh a sang chho va, hei hi sumdawng te mai bakah mipuiin an tuar dawn a ni, an ti. Chief Minister Pu Lalduhawma'n midang ngaidam thei lo mihring an dam thei lo a ti a, ngaidam theitu nih chu damna a ni, a ti. Vawiina Aizawl Vanapa Hall-a World Mental Health Day puala hun a hmanpuina sawiin Chief Minister chuan, Mihring chu ngaihtuahna kal dan ang zela lungchhia mittui tla mai thei leh hlim taka nui thei an ni tih sawiin, damkhawsei thu chu taksa ah chauh ni lovin rilru lamah a innghat tel a ti a, zan mut theih loh chhan tam tak te chu rilrua thil awm vang a ni fo tih sawiin, Suangtuahna in mu thei lova min siam a ti a, midangte ngaidam thei lo mihring hi an dam thei lo tih sawiin ngaihdam chu mihring damna a ni, a ti. Mihring ina natna kan neih kan vei 75 hi kan chhungril ngaihtuahna tha lovin a rawn thlen a ni, an ti a ni, mithiamte chuan in iksikna te, thikna te, huatna te, phuba lak chakna te, awhna te, duhamna te, uikawmna te. Heng zawng zawng hi chhungrila kan thinlunga kan rilrua hnathawk a nia, chu chuan mihring hi min tichhe thin a ni. Health Minister Pi Lalrinpuii pawhin thu sawiin rilru sel nei turin thinlung lam ven that a pawimawh ti a, midangte tanpuitu nih duhna rilru put chuan boruak nuam zawk a lo chhuak mai thin a ni, a ti. World Mental Health Day pual hian poster siam leh slogan phuah intihsiakna buatsaih a ni bawk. Kolasib ah pawh World Mental Health Day hi District Mental Health Programme leh State Institute of Rural Development te buatsaihin SIRD Conference Hall, Kolasib Vengtharah hun hman a ni a. He hunah hian Kolasib chhunga Department Office hrang hranga thawktute an kalkhawm a ni. Mizoram Chief Information Commissioner Pu John Neilaia'n kum 26 June ni 29 atanga kumin October ni khat thlengin RTI zawhna lut sing thum chuang a awm tih a sawi. Akashvani palaina kawmna he thui sawiin CIC Pu John Neilai chuan kum 18 chhungin RTI zawhna lut zawng zawng hi sing thum sanga 80 a ni a ti a. Kum sang ni 22 July thla atangin mobile phone leh computer hmanga zawh theihna RTI online hawn thar niin online hman atang hian zawhna a letin a lut tam zawk tih a sawi. Pu John Neilai sawi danin RTI Week pualin kuminah Mizoram hmun hrang hranga hun hman a ni dawn a. October ninga atanga ni 12 chhungin ramchhung hmun dang rulin hman a ni a. District tina Bawrhsap te kaihhruaiin a remchan danin RTI Week hman a ni thin tih sawiin kuminah RTI Week hmang vek turin hriattirna pek a ni ti a. RTI Week hmanna pui ber chu Aizawlah naktuk zing dar 11 ah ATI Auditorium ah hman a ni dawn a ni, a ti. RTI Online a awm hnuah hi chuan nitina zawhna lut ang hi a chawh rualin nikhatah 16 vel lut ang a ni a. A hma te kha chuan nikhatah pathum, pali tling lo lut ang kha a ni a. Kan hmang tha khat alawm, kan mipui population anga ngaihtuah chuan tizawng te pawn a thlir thei a, amaherawhchu social media te leh eng emaw hrang hranga sorkar thil tih dana lungawi lo leh vui hmuh tur a tam ang hu hi chuan a tak taka khami sorkara thuneitute hnena a nihna tak zu hriat tuma RTI hmang tangkaia zu zawt kha chu kan la tam lo deuh a ni lawmi tih ang pawhin a ngaih theih bawk a ni. Chief Minister Pu Lalduhoma kaihhruaiin Centre for Environment and Social Justice hotute leh Taxation Department hotuten meeting an nei a. Chhiah thar siam chuang lova sorkar sum leh pai dinhmun tha zawk a awm theih nana chhiah lak khawm tih pun dan tur inrawnkhawmna an nei. He meeting ah hian state pawn atanga Mizorama sumdawng bungrua lo lut, GST pe si lo te dap chhuah leh felfai zawka umzui dan tur te, Mizoram chhunga sumdawnna kalpui GST pe ngei tura ngaih Pe si lo an tam nia lang te, GST hi bungrua chauh ni lo, services ah pawh lak tur a nih thu leh services sector atanga chhiah pe lo an tam si nia a lan thu te bakah chhiah lama Mizoram hmasawnna tur thil dang te an sawi a, hmalak zui dan tur ruahmanna te pawh an duang a ni. Meeting ah hian Pu TP Silaven chhunga Adviser Chief Minister leh Official pawimawh te an tel a ni. School Education Department chuan zirna in hrang hranga zirlai naupangin an tui mamawh chan ve tal zirna inah an intheihna turin tui indar, water bell, vawi hnih ai tlem lo vawt theuh turin thupek a chhuah. School Education Department thuchhuah tarlan danin Education Minister Pu Doctor Vanlalthlana Hova Department hotute thukhawm chuan zirlai naupangte hriselna atan Tui in chu chin thanah an neih theihna turin hmalak an rel a, hei vang hian Education Department hnuaia zirna in hrang hrang ten tui in dar vuahin naupang zawng zawng ten tui an in thin tur a ni tiin thu a chhuah a ni. Department sawi danin tui mamawh zat chungchangah mithiamte rawn an ni a, Elementary School, Primary leh Middle School naupangte chuan nitin tui litre khat leh chanve an mamawh anga ngaih a ni a, High School leh Higher Secondary School naupangte chuan nitin tui litre hnih leh chanve vel an mamawh a ngaih a ni. School Education Department Director Pu Lalsanglina chuan dar vuak hun bi chu zirna intenah mahnia ruahmanna siam tur a ni, a ti. Naupang hriselna atan hian tui intam te hi pawimawh chuvang chuan sikulah hian tui tam tawk an intheih nan tia kan ti a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl tanga puan a ni. Lawngtlai Diltlang parva kawnga meter 25 sei Ngengpui lui lei dawh chu vawiin khan Adviser Chief Minister Doctor Lorrain Lalpekliana chinzah Lawngtlai East bialtu mla chuan a hawng. Doctor Lorrain Lalpekliana chuan he lei dawh a nih theih chhan ber sorkar laipuia Ministry of Defence leh Defence Minister hmalakna a ni a ti a. He lei dawh hnathawktu 71 RCC Border Roads Organisation Lawngtlai hnathawh fakawm a tih thu sawiin mla chuan Lawngtlai mipuite tana an hnathawh zawng zawng a lawmthu hrilhin an hnathawh leh inpekna chu Lawngtlai mipuiten an theihnghilh ngai dawn lo va ni, a ti. Mla chuan lei dawh hian Ngengpui khua leh Khawmawi tan inkalpawhna awlsam zawk a siam mai ni lova, sorkar laipuiin a ngaih pawimawh em em Act East Policy a taka tihhlawhtlinna kawngah awmzia a nei dawn a, a tangkai hle dawn a ni, a ti bawk. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan hnih cham turin Laos a thleng. Vientiane khawpuiah Laos Home Minister Vilayvong Bodokham chuan a lo hmuak a. Prime Minister Modi zin hian India leh ASEAN ramte inlaichinna a nghawng tha tak a neih beisei a ni a. Vawiin khan ASEAN-India Summit vawi 21 a tel nghal a, hemi rual hian ram hruaitu hrang hrangte a kawm dawn bawk a. Hei bakah hian East Asia Summit vawi 19 a hmang nghal dawn bawk a ni. Nobel Prize in Literature 2024 dawng turin South Korean thuziak mi Han Kang thlan a ni. Nobel Committee chuan vawiin khan he thui puangin Han Kang-i thuziak hian mihring nuna harsatna thleng leh mihring nun derthawnzia thiam takin a pholang a ni, an ti. Chanchin thar chhiar tih tawp nan a tlangpui. NGO Coordination Committee chuan tuialthei man tihsan chungchang ennawn tura Cabinet thutkhawm hma chu tuialthei man tihsan chu tihtawp rih tur a ni ang tih Chief Minister-in a hrilh an ti. Chief Minister Pildawma kaihhruaiin chhiah thar siam lova chhiah lakkhawm tihpun dan tur inrawnkhawmna nei a ni. School Education Department chuan zirna in hrang hrangah zirlai naupangte tan tui indar vawi hnih aia tlem lo vaw theuh turin thupek a chhuah. Prime Minister Narendra Modi chuan ni hnih cham turin vawiin khan Laos a thleng. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.